Mahse pakhat scooty khala thil deliver tur hi ron langin university kota adinga apia chuan mi thenkhat chuan thil an lo ti khawm a scooty a thupa chuan steam ban lo ei atum meka chuti lain nu phah hi ron kalin anu zawk chuan a fa pahnena chuan iwa nei zia hi ente so nu so ti sawn delivery a inhlo a university po kal lawin nangve ti hian i lut thei dawn ania alo ti chute an soi chu lo sha in a hun kal to chu angai to chuaka anu hian alo hawi I college kalna mai turin poisa kan nei lo arang thei angberin pasal nei la I man min lo pe watang che I una pa in poisa amamo alo ti chunu chuan eng zunga thil thlir sham sham chu tumin poisa ka khol thei ani chuan college kalna tur ber ka she to a kanu pon aphal mai ma na ti inain nema chutia omlai tak chuan kar chak takaron tlanin Pitar pakhat kongkan tur chu aron suhman chep kapi tia tlan phein avanam sona ama chukar ngalin ipi in accident to kani ome ti in ron shila man mo deuh chuan an chuak zui ngal hospital lam lo langin nula chu khuma alo mu a doctor chuan damlo hian he trauma na sa taka to ka chu wang chuan ami thian khwa mu thei to lo mai thei ti in chairman ne na chuan alo shil ani chuan nula chu en pa in boi keima min chhanna lama hetiang khop hian I tuarania ka pui nge yang che idam tha thei nan ti in khonge na wa chu ala omni avalo thleng harve a ti ngala nula po chu nurse chuan alo en kol ve mek bok nula churun harin avai roya a mu thei ta reng reng bok si lawa a boy ngal veka anu chu awin ka mu thei lawania a ti chula abula nurse chuan lo boy pui watin accident wanga chu tianga omani thule surgery anei chuan a that le thei thu chu alo soye chuti lai chuan anu kha kongka arun dakin alo ngai thla nurse chuan poisa po Pitar pakhatin a deposit sa chu wang chuan lungai su alo ti a anu chu vakal phein nula chu awa hau chiama thil delivera in hlo turin ni lom ni I chwa tinge mi te chan chhai lo tum vela heye I lom mani ente nangma wangin kan boi le vek don hi ti in nurse ne na chuan a en kol na tura deposit million khat chu kala chhuak don en kol ngai lo ti in a shil nurse po chuan avan na satak alo ti ril ru nula chuan chutianga ti lo sham turin de ami ta thatle adu thu chu alo shila anu chuan poisa kan mamo I unau patan chuan nangpo hospital atang chhuak la I pasal tur ka besa to kumsom limia ni a ke chawak law mahse I man thatak min pe ka huama in ba sayang che alo ti beidong ze chuan chhuata chuan a thu thla a anu hne na chuan a du lo thu chu a soye mahse a thu soi chu enga ma alo ngai sak du lawa nurse ne na chuan poisa chu lakwat ka ngai ti in a shoi chhuak ta dai nula chu a ril ru na hle a anu la in hospital discharge paper sign in poisa chu alo la vek box si ama chuan po na tiang holin hospital cornen chuan alo kal vice president khan kar chunga changlo mu in a secretary chuan so nia ipi chan chhuak tu chu alo ti a thutna chang chuan alo en renga nula chuan rap swalin chhuata chuan a thlu deuh niai ka nei hau lawang pasal chu ti in puitling ka ni ve to alom kadam kho chhuak em ang ti in lo in fui mol mola atianga dapna lama phe khok chu dap fu in vice president kha alo ni a ka ti palutok ti in ngai dam chu adil ngal ani po chu chunya min aril ru chuan karin ai alano pangdai mai alo ti ve a akut chu wawanin atyang chu ape nula po chuan lom thu chu a shila ani poinin hmel sha tirin kapi ilo chan chhuaka ke hi atupa ka ni a ti a nula chuan a o chu nalalo ti hle a haulutuk ka ti tur ka ti moya lom alo ti an pya kara chang chuan a secretary khan lo thirin chairman in alo du em na chan po ka sheta angil nein ama po a chelo mani so alo ti ve a vice president chuan
zana tlai to sia ka shwai ho ang che nangma chawa hetia kal chu a him lo a ti chuan lo hnialin mahse min hnia su ka ti tur kai pun ka ti ve mai ani hi kapi I chhanna hei chu ka ti thei om chhun ani a ti ve tlata chuan imit en kol na po keiman katum vekang a ti ta ka chuan nula po chuan ti ngai na vak shelawin ole irwalin kakalang mahse hei chu kanu te shilmia su o pate ti ina ngen ani chuan ril ru in pate a ka upat melem ni ti in a mu thei lo ti a shele a hne na chuan tinge ka upat melem ni pate min ti a ati chuan nilowe ilen mel ema thli kapma tanga local po I block vek sia alo ti ti chuan kar laman pana mahse kalsan moi chu atum nula chuan ama kala harsa ti amu wang chuan let le in akut chu avon tur chuan a pe a an pahnih chuan kar lam pan chuan an kal an vathlen chuan kongka te lo hun sakin a secretary chuan atyang thar tur te chu alo pe a an chhut lu tir nu chuan vice president chuan a secretary hne na chuan api hne na a che dan kha zep tur chuan a ti amit po doctorin lo en mekin chairman khan enge doctor engta ti chi nge alo ti wat doctor chuan surgery angai thu le chumia tan po ramdanga changa doctor an ron thon ru angai do na million som hnu ve langa yang ati a nula chuan million som ni a ti in a ron ding a theilo atam lutuk ti hian a poilo ti a kala tum chu chairman khan lo wanin chutianga boidu su ipi hian ka ti thei veka lom ka thil nei shal ngai po ni se idam le ngei nan chan kala zelang alo ti chuti line vice president khan aril ru in chutiang te chu ka tan te chuan poisa tam tham po ani si lawa kapi chu a alo ti nula la chuan nilo kapi har sat na sam sak chau ka du hleinem alo ti a Pitar chuan in thiam lo mi asu hei ka tupa wang vek hi anya nupui anei theinan temple hlataka ka kalanga ya chu nilo se hetiang hi kan tok lo tur ati vice president chuan kol dongin nula en kol nana anda million khat kha lak chho ani thu an ron shila chui chiang ru ati aril ru chuan poisa adu hle ni mel ti in ena apila chuan nula hne na chuan katupa hi nei mai ta che katupa nupuya tan kai chuan ka du lutuk che asin alo ti vice president la chuan he kapi keima min zo re re hleinem ka ngai dan te ati chuan api chuan a thu zom tur chuan alo ti mak nula po chuan ngai to in antana ka ti thei om chhun ani uncle hi eng ang po ni se nupui a mu zo lo ani chuan kapi pon na sa taka min chan puya tum si a chu lawa kadam huna college kalkadi langa ati a an hne na chuan o ka nei moyang ati ani la chuan kumpoi latingem ni alo ti api poina lo zot wata ani chuan atlin to thu le pasal anei thei to thu chu alo soi wata ti chuan civil affairs a chuan anin nei na chu an register ta ngal building po na inzui chhuakin nula chuan ti hian ka pasal chu ani tamai sia a mel po ka hmulawa eng ange ani don po ka shelawa mahse kapi kha afel ema aswal ho lawang ani po hi ti inai hnem akut chuan adap kwala vice president chuan ani hian poisa wang chawin in kung kaina siama du mel si a adam vele ka hna chhuak le ang ati ril ru a hne na chuan ti hian kanin neya mahse sha tur poimo inei mri thei ve taklak lu po tamlo kani a chu wanga nupui nei tur mu zo lo po kani ka kya nga I om thei me wang mo ati chuan ani chuan hlim sang hian chutiang enga ma ka ngai lo kan pahni in kan twar chhuak nge nge yang alo ti heu arin angalo ni le si lo chu kapi in lama min ngak ring to ang ti in kalang miang ati a nula chu adu anga akal chak theilo wang chuan akut wala in avon tira vice president ne na chuan pate iming min shil theyangem ati a ani chuan fu shi han alo ti kara chuan chuangin shi han chuan api chu anti turanti fel to thu awashila
nula chuan an chuan na kar chu makati hmel hle a pate kar hi a to hmel hle mai a han ti ani chuan tawnang kar pa ngai ve mai halom alo ti sak du chau thlamang tak chuan a thu ve tamaya a secretary la chuan a phone mirror atanglo enin tlom a he kar te chu limited edition ngata sin li alo ti ril ru shi han chuan a hmel alo mu a ngoya kal turin amit mei nga la anin khal chuak ta bok an in an vathen chuan an han luta a pi le mate te ho chu an lo ding chap avon na chu thla in kan lo thleng a han ti a pi la chuan lo mel rum ngang mai nula chuan khong e kapi hi a han ti a chu ve le chuan a ron pan vat I lo thlenga eitur kan pe fel vek to local ru e yang o ti in an kal dokan an han kil chu eitur tam taka in chopa e cheu tur chuan an ti a hmu thei miao lo wang chuan a dapa an wain te chu an da son mate te po chuan an en deuh shek sheka shi han chuan chawhme pakhat pe in kan ina chuan thlai chia kan e thina kan re thei wangin a han ti a thil pek chu a han eya tuia ti hle a tui hle mai ka e to zong zonga ala tui ber alo ti vat a pila chuan chak ai bop a han pe mahse shi han chuan lo la son vatin a pi thin rim chuan a chopstick chu a da ripopa nula chuan e he kan in chu avasa om ve a khok theiania a han ti a mahse shi han chuan kan re theilu tuka furniture leina tur po kan nei lawa aruak ema chu wanga ni hi alo ti a pi chuan nilau boi ti in ke ni hi he khopuya chhungkwa a ti lai tak chuan shi han khan a run danga mahse kot ol zau deuh kan nei ania nakina kala shwa yang che ti in a pi chu a pot shanga ani la chuan I che dan hi engi omzia alo ti hlur shi han chuan kapi kati angin omphote ti in alo shil a pi chuan kala bengang che ti in nulelam chu a pan le a chuan nei kham chuan a pi nen chuan in chunga chuan an kal kwal in chung chhona step ava hola ani la chuan kapi in chung kan nei lo ti in a han zot shi han churun pheile vatin a run pota atluk che wang chuan alo domin an hmui chu a in si a pi la chu alo lom em boka in la sang vatin ka ti palutuk pate I tha em nai neim alo ti ani la chuan ham hai deuin ka tha ka bia ngai run tok ringot alom alo ti dai akal sun nga la a pi chuan me chha ngai sak lo boka mahse hei chu a dana dang do ne alo ti ril ru ve bok a office a chuan shi han chuan a hma a anin case dan kha alo ngai to a chuti lai takin an mate pakhat ron kalin miss khan amit thlor alak thei ngila ti in ron shil ani la chuan chutiang ka hne na soyanga yem ni alo ti deuh mak mahse khoi kalo la ang ti in a to pa chuan ala le tho nula po chu a ruma lo atuma a in chui shi han chu ava bole a pate engi he tai ron ti a ate chuan idam doi ka ron ken sak che alo ti khuma chuan nula chu thu in shi han chuan ami thlor chu a han thlor saka nula chuan pate email po ka mu thei si lawa email an dan me shil theyangem email chiat pon apoi lawania ati ani chuan mail chia a ti in kha nangma khan khoila ka mail chu ti in akut chu alak saka a hmai vel chu a khoi tir nula chuan alan dan chuan a mail chu a chiat mel lawa mahse ka shelo le a ti ril ru shi han la chuan ka hmaya tunga ka mita zima ka hnar po a phek chuan ka hmuya pan lutuk ka mail chia a to kem ti in a shil naktu ka na thil wangin ka buai do na nangpo in check up tura kalingai do na nia ati a ani chuan ole keima pon ka kal thiania alo ti vat shi han po chuan damdoi chu abul do ka na da in thengil lola naktu kha chuan boina ineyemo har satna ito ka ni chuan I phone a emergency contact ka da a milo bewa donya ti in a kalsana nula la chuan ama in bia in pate chu ka chunga thasi a
a hmel chia emaw thau deuh pawh ni se ka kalsan ngai ho lawang a kianga kum khua in ka omang alo ti enge zana te chuan light off ila a tha ni mai alom ti in ama le ama chu i zaklo lutuk chu te ngai to su ti in amule atuka chuan hospital avakalin kara tanga han chuak chu chi han secretary khan na huna kalomi driver ati nu chuan ama chuan a kalve mai anu le una pa khan lo changin an hmu ve le anu chuan afa pahne na chuan rang takin leukenji kol ngal ro ti in atan mi thata kan zong hmu ti a shil turin ati a nula po narsin lu turin lo kalpui mahse anu khan run kek lopin a rwala shwai chu atum nurse chuan pui lo tuma mahse anu chuan anu kani hi in nei du lo wangten itlan bawani mo iwa zak lo ve ti in apot dor dora chengyo ka fa pa kar churun kaltir vat ta che ti in a au chu la an rwal chuan an shwai ta dai mun pakhata kalpuin a pasal tur an ti luike je chu an lo hmu a hne na chuan hei hi ani hi ka fanu chu amit delna in a taksa nala i du don lutuk ti in lo shil chu pa po chuan ole amana yan noi ni ka peyang che u ti in alo in rem siam pui nula chuan ka nei du lo alo ti a mahse anu chuan lo hau shepin i zakem i tet lai changa ka chom ka shai ni kha mi ru let lawa i kal hi ka phal re re lo ti in a zil nge ka mahse ani chuan ka nei theilo pasal ka nei tu alom alo ti a chhong hlom hle a chuti lain shi han po a secretary chuan lo hmu in vice president miss mu chungchang kan chui kha kalo sha chang lo ani alo ti a pasal tura an ti pa khan anu te hne na chuan hei enge omzia pasal nei to mo second han moi moi ka du hleinem alo ti a anu chuan nilo unau palui do ta ni kha chutiangin pasala nei lo ti in a min theile sham shi han hne na a secretary chuan lo shil fia ve mekin a hma a hospital bill million khat pek lo kha ama lak chhuan ni lowin anu zo ka ni alo ti a ani poina ngai to le ta a she chuak war a omdan te chu chuti lain a secretary chuan thu thar dongin miss mu chu anu in a shwai bawani mela in entir tura akal kha ati chuan a phone check vatin a location chu a hmu a zong tur chuan an chhuak zui ve ngal